kan khovel pon lam entirnan thlati vela khian han cheng theita ang nila annom iringem astronaut te hian thla khi an tlo to ti chu kan hreveka nima sela hanin ben bel ngal ngot tum hi thil thei anilo terraform an ti mang hian thla khi kan chen na khovel ang chia chia hian siam chua ani thei iringem lo theita ang ni se engtianga rei nge hun amamong kan khovel ni lo khovel dang lua tum chung chang kan soi chuan ril ruwa sikation mars anti khi alo lang ha nge yang nie marsa khian vur tam tak awmani ti mu chua ani to a kan khovel ti lowa chuan mihring te chen theina turata na mundu tu sam chu ani te na meu mai amaro chu kan khovel ang chia chia siam chua tumna terraforminga kan thiamna experience hi za a bial alania chu wangin hun hlatak marsa bulhan tran tumngot ai chuan kan hnai lokami le kan khovel satellite ni bok thla a han ti masak chin tum hi afu phian jok mai thei mars island nin thla khian ni eng amu thajoka kan khovel atang hian ni thum chung le ka thlen thei ani poka atoi zongin hun le sen so ai niam hlei hle don ti alang reng chuti chu thla khi engtin nge kan khovel ang chia chia ni tur hian kan siam chho thei ta kang le kan soile main thla a bu han khor deuh top moon base din lampang hi kan soitum ani lova kan khovel ang chia chia siam chho tum na lampang hi ani a anin an lo na tur chu thla khi ate jok mai chau don ti na ani kan khovel anga siam chho terraforming an tia bultran na masa ber ngai chu atmosphere siam chho ani kan hriat angin thla khian atmosphere engma ani lo wangin thaleilung khi han rap ma la ike niak chembo tu tur thli om lo wangin ingtika ma abolowang thla a atmosphere siam chuak tur chuan tuikhal pai chi ice comet amo asteroids anti mai te hi kan momo don heng arsike them za chuang ematal chu thaleilung khi dentir masak phot angai dona hetiang ice comet te chu mu tur om fo mai heng ice comet thanem tak te hi thaleya an tlak nuwa tui tam tak aron siam chokanga heng tui te hian carbon dioxide le tui hu water vapor baka ammonia le methane gas le mazong aron siam chok tel don ani heng gas chi sang sang te hi leichung borua ka donin atmosphere aron siam chok dona thaleilunga tui moon ocean te hian ni eng hi lo em khal donin kan khovel atanga thla eng kan mu thin islet nga zeta engin thla khi a eng to jok don ani thaleilung den tirnana kan man heng asteroids te hian thla khi a che tir theidona zia chu kan khovel ang hian avir ve theidon ti na ani heng asteroids te mang hian thla khi kan den tam tir pau le thavir dan hi achak chho ve tial tial theidona ni som ni pariat dana lunar day thleng thina po hi darkar somruk dana chau athleng tawang soitong khan thla khi virloma se kan khovel hi a hel kwal ve renga kan khovelina ni a hel chua kum khat kan siarang deuh hian thlaina kan khovel a hel chua hi lunar day anti chu ani hetianga asteroids manga kan dentir vak nuwa hi chuan avir thei to dona wangin kan khovel atang hian thale lam hmel kan la mungai lo khi kan mu thei to don ani nima sela thla atmosphere kan siam chua te hi engtin nge ni atanga local solar wind la katang hian kan ven him thei ta kang aven him thei dan hi kong ni oma ama sazo ki chu thavir hian dynamo effect anti siam thei donin hei hian thla a magnetic field omsa thi to hi akai thole theirin ani alo hlo thing talo ani point hei lo kong dang pakhat ala le a amaro chu thil ol sam tak ani lo ni lo kalna zona hian heng solar wind lo dang thei tu tur pholian tak siam ani a he thil hi artificial bow shock antiang hian na athok thei don ani hemin nuwa thaleilung khokrok taka thlai thatei tur kan la chole anga thlai pa ngai ringot a thatei don lo wangin thiam na mangin heng thlai phun turate hi thaleilung mil tura siam danglam hlek angai don thung ani ti chuan thla a tui omsa te hian lg kenina pat ek kan ti mai hi kan da lut le anga hei hian oxygen asiam chok thei don carbon dioxide hi pokonga pat ek te hi thingpa ngai ho islet zali chuanga an chakso ka wangin tu thu sam ani hei hi nunna om chho theina turatana bulin tranna tur chu ani a
kan khovel ang ni theitura a in siam hun chung kan nga zo nuwa mihring te hi thon lu thei an ni tawng atira chuan greenhouse effect awang hian boruak hi alalum deuh dona van boruak apo hi lathiang zan don lovin chumin abo deuh chuk don ani thla a lui tui phone te hi meter som hi asang te ani theidona amaro chu kan khovel lei hip na gravity mun ruka thena mun khat chau thla khian anei dona wangin meter thuma sang tein azon theidona hip na achak lowa wang hian boruaka second level setarate om theidon ani kan thil soitak songsong te kha kan chen na khovel anga thla asiam theidan chu ani a hipna om tlem na huna han khosak ve chin hrim hi ichak zong ani ve em thla khi tantlanga kilometer sangkhat zasari somthum pasari vel ani a kan khovel len zong atanga te in mun lia thena mun khatle tlem vel chawal lian ti na ani a mihring cheng ero an tam theidon lo ani